Awle, a hmasain vawiinah MJ member lo kal zawng zawng te Aizawl Municipal Corporation hmingin sipai ka buk cheu a, kan hriat theuh angin vanduai thlak takin Mizoram Legislative Assembly ngheng maia kea kalna kawng Treasury Bazar tia kan hriat bawk chu ni 17 March 2022 zing lam khan a kang thlap mai a, mi tam tak inzarhna hmun leh bungraw tam tak a kang chhia a, tin Pamra Office leh thingpui dawr te leh IMPR in te AMC chuan hei hi pawi a ti tak zet a ni tih kha kan sawi duh a, a bik takin kang mei tuartute zawng zawng AMC chuan kan tawrhpui tak meuh a ni tih kha kan han sawi nawn leh duh bawk a ni. Hei hun chet tak karah in lo kal a, press note kha awm sa bawk a, a vai chuanin kan in Kan sawi vek lo vanga zawhna te awm chuan kan chhang thei tur a ngai la, kan Commissioner ina sawi ang khan kan bazar hmun hun rei tawh tak atanga kan lo siam te pawh hi min fanpui turin ka ngen duh bawk cheu a. Hei chanchin kan hriat ve leh kangme chhuak tih kan hriat ve leh AMC lam chu bazar hmunah kalin kan thei ang tawkin hma kan han la ve a, helai hmun hi engvanga kang nge tih pawh a hriat mai loh vangin sorkar lam pawh an rawn beng var khawp mai a, Home Minister in min rawn hriat tir a, Assembly Speaker te pawh helai hemi chungchangah hian an rawn ngai pawimawh khawp mai a, kan lawm khawp mai a, AMC la tul ang ang hma la turin min rawn ti bawk a, chutiang chuan sorkar te nen atang hovin thei ang angin hma kan han la a, hei kan sawi tawh angin helai bazar hi hun rei tak atanga bazar a tirah ni chiah lo mahsela mi tam tak eizawnna hmun a ni a, hei hi vanduaina vawi tam tak a lo thleng tawh a, Mah deuh khan bawm te a lo puak a, tin kang mai te a lo chhuak fo tawh a, tin ruang chhar tih te a lo awm a, tin hei drugs addict leh khatiang thil tha lo tak taka hmanna hmun thin ni te pawh khan an sawi thin bawk a, tin. Chhiatna bang chim avangin, lungrem chim avangin mi engemaw zatin nunna te an lo chan tawh bawk a, khatiang hmun kha kan khawpui lai ni lai tak maiah leh kan ram rorelna khawl in hmunpui tak bulah a lo awm tlat mai hi sorkar chuanin ruahmanna AMC te nen a lo siam tawh a, chutiang chuanin Helai tuna kan awmna hmun Tuikual South-ah hian 2017 khan Amrut sum hmangin khilai bazar sawnna tur hmun khi ruahman a lo ni ta a. Tichuan a tirah chuanin Amrut sum hi nuai 260 vel a bul tan a ni a. A bak hi AMC a thawh belh ve leh a, hei a vai hianin helai AMC Complex Market sak nan hian nuaih 1159 sengin building ropui tak mai hi 2023 khan sak zawh a lo ni ta a. Helaiah hian bazar a kan avanga remchang a la a, khilai hmun khi thenfai tum thut ang te pawn ngaihdan awm thei a ni a, mi titi leng vel kan han ngaihthlakin hei hi a ni lo a ni tih hi vawiin hian kan sawi duh a ni. Tichuan, Bazar a thu Association te nen pawh vawi tam tak inbiain inremna te siam a ni a, helaiah hian kan inremna copy te pawh hmuh theihin kan nei nghe nghe a. A inremna tlangpuiah chuan helai bazar thar, market thar sak huna insuan lut tur leh. chumi hma hun engemaw chen lo awm turin inrem a ni a. Tin, Bazar chung vel te pawh khi Bazar Association ten anmahni sian sawiin an ti ang a, a daih bak chu AMC suma chhunzawm turin inrem a ni a. Tichuan, hemi sak zawh a lo luh takah khanin 2023 ah helaia lut mai tura ruahmanna siam vek a ni tawh a. Chipchiar zawkin kan ziak a, a ziakah khan amaherawh chu Krismas dawn te a nih vangin Krismas chhung chauh hi min awm tir leh thei em tiin an rawn ngen a, Krismas chhung te a nih chuan kan han extend sak a, chutianga la awm hram hram chu an ni a, tin hei. Dawr eng emaw zat a awm bawk a, hei pawh hi mipui an tam phawt loh chuanin dawr pawh hi tunah hian hmun tam tak luah mumal lovin AMC pawh hian revenue a la hmu mumal hlei thei lo va. Helaiah hianin awlsam zawkna avangin kawngkamah an inzuar teuh mai hi kan hmu a, state dangah te pawh hei hi harsatna tam tak a awm a. Amaherawh chu Central sorkarin vendors te Covid hripui a len atang khanin eizawnna awlsam zawk an neih theih nan awmze nei takin vendors te kawngkamah inzawrh theihna dan te pawh a lo siam a. Amaherawh chu dan hnuaiah awmze nei taka enkawl tur leh mipui tana hmun tichep lo leh harsatna siam lo turin leh thianghlimna Keng kawh zel tura hma lak a ni a, chutiang chuan hmun tam takah Aizawlah pawh hian ruahmanna siam a ni. Chutih karah chuan mi harsa zawk te leh thingtlang lam atang tein mahni thlai thar zuar te an lo kal a, mi eizawnna a pawng a puia han inhnawhchhuah zel mai hi a lo har khawp mai a. Amaherawh chu kan Aizawl khawpui tan hei hi tuna hma kan lak loh chuan nakinah a tlai mai thei dawnin kan hria. Tunah pawh hian kan office hmunpui Treasury Square leh a chheh velah te kawngkam tam takah Khatla te Mission Vengah te Bazar ang maiin kawngkam kan lo hmang ta a, hei hi mipuite awlsam zawkna leh mi harsa zawkte eizawnna a ni tih hre mah ila, kan khawpui hi awmze nei zawk a, kan enkawl ve loh chuan mi khawpui ten Smart City hnuaiah hmasawnna an kalpui mek laiin a hnung tawlh zawngin kan kal dawn a ni tih kha kan hriat avangin heng angin ruahmanna kan siam a. Helai Treasury Square bazar mai ni lo, a chheh vela kawngkama inzuar vendor zawng zawng te pawh an len theihna turin tunah hian Tuikual South ah hian nuai 1050 sengin AMC chuan hei kan lo sa zo ta a, kan inremna angin an lut mai tawh tura kan ngaih laiin vanduaina a lo thleng hi pawi kan ti tak zet zet a ni tih kha Kan sawi duh a, hei vawiinah hian mipuite hemi chungchangah bank kan chhi hle niin kan hria a, thu inchuh pawh a tam a, hemi kawngah hian an ti leh thei si lovang tih ang chi te. Tin, AMC hmalaknaah hianin nikum lamah cyclone rimal avangin AMC chu Kawng hrang hrangah eng nge ni duh khawp lohna te pawh kan lo hria a, an nem lutuk a ni. Dan an lek kawh tha lo tih ang chi te pawh kha mawhpuhna a awm a, eng emaw chenah dikna a awm a, amaherawh chu social media leh comment atanga kan han hmuhin kan khawpui enkawlna kawngah hian thalaite leh Aizawl mipui tam zawk hian Dan anga khauh zawka kal hi a tam zawk hian an duh niin a lang a, chuvangin tunah pawh hian vanduaina tuartute kan lainat em em rualin he mi kawngah hian Aizawl khawpui a lo thianghlim a, a lo fai a, hma kan sawn zel theihna turin AMC chuan danin min phut angin kal chhoh zel mai hi. a tha awm ang e tih kan ngaihtuah a. Amaherawh chu sorkar te nen engkim sawi ho zel a ni dawn a, helaia chhiatna tawktute leh vanduaina tawktute pawh hei kan inkawm dawn a, anmahni tana harsatna leh an phur tizualtu nih hi kan duh hauh lo va, sawi lawk theih loh leh kan hmuh lawk loh thil hetiang a lo thlen takah chuan bazar-a thu zawng zawng te pawh hun engemaw chen atan chuan an thut theihna tur kawngkamah a ruahmanna te pawh sorkar te nena inbe tlangin kan siam thei tur a kan ngai a, chumi rual chuan helai market hi hei a thlang maiah pen zai maw lekah a awm a, hreh lova mipuite pawn Bazar hmun nuam zawk leh a eizawngtute khilaia sumdawng hote pawn nuam zawk leh hahdam zawka an awm theihna tur hmun hi lut hram tur pawn kan duh a, kan ngen bawk a. Chuvangin hei kan hotute nen kan han bia a, helaiah hian market fee leh dawr luah man te siam vek a ni a. Treasury Square bazar-a awm bik tan phei chuanin tender pawh chhan ngai lovin anmahni seat tur ruahman vek a ni tawh a, nakinah kan la en ang a. Hetia chhiat an tawh tak si ah chuan hei kan la rel zui zel tura kan ngai a, kum khat chhung te hi chu market fee pawh chawi lovin awm mai sela anmahni Zan a tawmna leh kan tanpuina a nih pah mai awm ang e tih te pawh ngaihtuahna kan nei a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a ni. Hei kan Deputy Mayor zawng tak a lo thleng a, kha kha kan Corporator engemaw zatin hei min tawiawm bawk a, a chip chiar chuanin sawi vek seng lo mah ila kan sawi ang khan Mipuite hriat atana kan han duh chu he chhiat tawhna lo thleng hi AMC chuan pawi a ti em em a, chutih rual erawh chuan thlai thar zuartute leh chawhmeh hrang hrang zuartute an eizawnna tur hmun nuam zawk leh changtlung zawk helaiah AMC a lo peih hman hlauh a hi a lawmawm kan ti a, he hun hi hmang hmang tangkai a, mipuite tan pawh he remchanna hi Assembly Secretary atang kan leh kan rawn sawi tel lawk. Aw kan hman tangkai theih kan beisei a, tin hei hi keimahni thuchhuak anga hma la nghal mai kan ni lo a ni tih te pawh kha sawi kan han duh a, tunah hian DC Atangin helai hmun tlawh pawh thei lo tur leh case serious tak kal lai mek a nih vangin restrict ted area tan puan a ni a, nimin tlaiah khan order a chhuak a, Home Secretary atangin veng him tura tihna order a chhuak bawk a, chungte pawh chu ka inpe thei turah ka ngai a. Tin, Assembly Speaker Pu Lalbiazama hmalakna in Assembly Secretariat atangin he mi chungchanga hma la tura tihna tur lehkha kan dawng bawk a. Chutiang chuanin AMC hi chu khawpui enkawl tura hmanrua pakhat a tul ang anga hnathawk tur Kan ni a, sorkar te nena inbe zel a, sorkar kaihhruaina hnuaiah pawh kawng tam takah kan hmalakna hi kalpui a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a ni e. Kha kha kan duh tawk hrianga engemaw zawh belhna te awm chuan chhang thei tura inngai ila tha nge. Nia lawmawm khawp mai. E, ka sawi tawh ang khanin ruahmanna hi lo kal thui tawh khawp mai a. Hei hi 2017 ah khilai sanna tur leh kawngkama inzuar zawng zawng luhna tura ruahmanna hi kalpui a nih bakah term hmasa, sorkar term hmasa khanin UDNP atang pawn Smart City hnuaiah khilai bazar atana kan hman thin a khi hmang tawh lovin Nuam taka khawpui chawlh hahdamna leh kal tlangna ni bawk si a, he Smart City hnuaiah ruahmanna a lo awm tawh a. Amaherawhchu heti lam kan la zawh theih si loh avang khan hma kha lak a ni ta lo va. Tukinah hei Smart City-a kan hotute pawh kan Commissioner in an bia a, ruahmanna chu awm a, amaherawhchu hma lak theih kha a ni ta hrih lo va tiin a rawn chhang a. Tin, kan Minister hlui zawm tak Pu Tawnluia pawh khan chutiang chuan a sawi bawk a. Tin, kan Home Minister zawm tak Union Pial changtu Pu K Sapdanga bulah chutiang ruahmanna te pawh chu kan han hrilh a, ani pawh in helai hmuna hi mipui tana han chei bawl a, khawpui mawina atana han ti a. Assembly House him zawk nana ruahmanna han siam kha chu a tha tih thu pawh a rawn sawi nghe nghe a ni. Tin, kal tlang ngei tur pawn min fuih sauh sauh va, hei hi mipui lam fuihna kan dawng nasa bawk a, hei hi khauh taka hma lak han tih kha ni e, dan kenkawhna kawngah hianin thiam tawk a har ang reng a. Khauh deuh a kal han duh mai la, nem deuh a kal duh pawl hi engemaw zat hi an lo awm a, nem deuh a han kal dawn ila, ah khauh deuh a kal tura min fuihna hi a awm ve bawk a. Ka sawi tawh ang khan tunah erawh hi chuan social media comment leh eh fuihna kan han dawn hrang hrangah hi chuan Aizawl enkawlna kawngah hian khauh taka kal tura min duh hi thalai leh mipuiah hian Zasawm ka chuang hian ni tawh em mawni chu aw tih tur a ni thei a ni tun tum atang hian. Kam hnih khat lek kan belh anga kan Mayor chu am tak thusawi kha kei hi ward number 12 na helai area vel bialtu hi ka nia tukin khan Tuikawl Sub Local Council te nen hun rei tak Helai Agriculture Office pheia thu te chungchang te leh khimi issue hrim hrim chungchang te ngaihtuah hian kan meeting a, a hma a hmasa thu pha kan chawi duh chu kan group hi ka lo en ve lo a, 12 kha ka lo em char char a, in mi hriatthiamna pawh kan dil a. Tuikawl South Local Council te nen chuan lungrual takin kan Local Council te pekin te pawhin AMC a kan hotute leh sorkar lama kan hotute thutlukna apiang hi keini chuan kan pawm thei a, i in thu leh hla kan lo ngaichang ange tiin tukinah thu i tha takin i kan inthlah a. Tin, helai area phei khi kan ti dawn a nih chuan Aizawl khaw pumpui te pawh hi min hmasak nghal lawh lo le, helai chauh a ti lo hian tin helai hi kan lo ti dawn a nih pawhin Khatla leh Venghlui area khi tilai I Assembly House kawt thla vela an inpho tur te hei kan piah maiah i tennis court piah maiah hian khat la lam inpho tur te an awm avang khanin helaia kan lo tawrh ngawt bik lohna tur leh then thianghlimna ni pah fawmin i a stage anga inthen a face anga inthen dawn a nih pawn i helai mai ni lo hian hmun hnih khat te hi chu min han cover Tel sak thei nghal law law ula, a van tha em ve aw, eng pawh ni se in thutlukna apiang hi keini chuan kan pawm thei e tiin thu kan inthlah a, an mi support na pawh lawmthu kan sawi pah a nih chu. A hei hi chu kan inbe fel tawh a, hei a bik takin helai hall te pawh hi khawtlaiin a tangkai a hman theih tur leh AMC ina tangkai a hman theih turin Khatiang khanin zalen taka hman theih turin ruahmanna te pawh siam a ni. Hei inremna te pawh kan nei a, hei pawh hi a copy te pawh hi hmuh theihin a awm a. Pakhatah chuan AMC na project a neih hrim hrim a hi revenue keimahni kan into del ve leh theihna tura revenue awm thei tur hi ruahmanna kan siam deuh zel a. Hei pawh hi crore sawm chuang kan seng a, khati khan revenue tlem te te a lo luh khan amah leh amah in enkawl thei tura tih a ni a. Helai pawh khawtlang ina an duh anga an hman tangkai theih tur leh AMC na revenue a hmuh theihna turin ruahmanna siam a ni a. Tin, a hnuaiah khuan parking te pawh a awm a, kan la en ang a, chutianga ruahman chu a ni a. Tin, kan sawi belh duh chu hei Agriculture Office hi an sa mawp mai a. Helai hian floor khat hi thlai thar zuartute tan dah an tum tih kan lo hria a, hei kan han zawt chiang a kan Commissioner pawn. Chumi a nih phei chuan hemi nen hian khilai kawngpui atang pawh khian a luhna hi siam mai thei dawn a, panna pawh hi awlsam dawn a. Aizawl mipui kan pung nasa a, Bara Bazar saw an zo har bawk si a, hnathawh a muang ang reng a. Heti lamah hian Aizawl Laili-ah hian chawhmeh bazar leh hetiang hmun hrang hrang lian tham tak hi kan mamawhna hi a rei tawh a. Helai Agriculture Office-a floor khat an tih theih bawk a, helaiah hian kan insuan loh chuan Treasury Bazar mai ni lo, mi tam tak mi zatel eizawnna a awm dawn a, hei hi a tangkai in a remchang hle dawnin kan hre bawk a ni. Inrinna Bazar hi chu kan hriat angin Aizawl chhe vel atanga lo kal an inhralh zawh a, haw leh mai hi a tam zawk hi an ni a. Chuvangin a regular ho hi chu hetah hian kan accommodate thei vek turah kan ngai a, Treasury Square, Treasury Bazar ringawt khi chuan thawl lutuk a ni. A hmunah kan en anga mi tam tak thut theihna tin sa zawrhna tur te kan anmahni lang en a, hei hi siam that a ngai e an tih ang zawng zawng kha kan siam tha leh a, kan sak zawh vek tawh hnu pawh khan an mamawh Sakhaina te leh sasahna te leh thil hrang hrang an mamawh siam nan khanin cheng nuai ruk leh tih hi kan hmang leh nghe nghe a ni. Chuvangin hei hi tuna han ti thut kan ni lova, anmahni duh ang zawng zawng pawh an rawn sawi a, Krismas min lo nghak ro tih chiah kha kan inngah kha ni ta a. Amaherawh chu MP inthlan khanin an ha insuan dawn a, Chief Secretary lam atangin, GAD lam atangin a Model Code of Conduct hman a nih chhung hi chuanin lo ti lo phawt mai rawh an ti a, chu te chauh chu an insuan lohna chhana kha a ni tawh zawk a, tuna han thar thawh teh hluai kan ni lo va tin, Kan lainat lo a ni lo va, chhiat tawh hlima zawhna a lo awm bawk si ah kha chuanin sorkar leh AMC in a hma lo lakna kha kan kual zar lo thei lo va, kan lainat em em a. Chuvangin an dawr luahman an chawi thin zawng zawng te pawh chawi lovin kum khat chhung hi chu ngaihna thiam a tha awm mang e tih hi kan hotute ngaihdan a ni a. Luaman pawh chawi lovin helai hmunah hmun nuam zawkah inthiarna te engkim a awm vek a, tui a awm a, electric kha free vek a ni bawk ang a, khatiang khan an chhiat den chhela harsatna siam saktu ni lovin hei hi engkim ruahmanna awm sa vek chhiat an tawh tak siah phei chuan kum khat zet chu Hemi an chhiat tawhna relief leh compensate tur hian AMC chuan ruahmanna siam ila kan ti ta deuh a ni. Vending zone, vending dan hnuaiah hian, vendors dan hnuaiah hian hal a ni chuang lo va, hei hi hei inrinna bazar han tih ang chi te Aizawl a awm ngai tawh lo a kha Covid atang khan kan han nei leh a. Vairengte bazar tih ang chi leh ramria bazar kan tih ang chi practice hlui deuh tawh mai kha kan han hmang leh hi a hei hi a kawng leh lamah chuanin a buai thlak khawp mai a, thingtlang Aizawl khaw pawn lam AMC pawn lam atangin kut hnathawktute an lo kal a, khatiang khanin bawlhhlawh tam tak an rawn hmu chhi a ni, traffic an tih buai bakah. A thenfai hna kha AMC chuan kan lo tum ringawt mai a, chuvangin proper channel deuh hlekin kut hnathawktute hi chuan helai market hmunah tun hman piangin rawn pe chhawng mai se langin helaia mite khanin a hmunah lo zuar ta se la, tunah hi chuanin a zawng zawng hianin mahni thlai thar kha rawn zawrh vek mai kan tum avang hian kan khawpui hi ti tawp em em mai. A ni, hei hi chu khauh zawka kalpui kan tum ang. Vawi khatah kan ti vek thei lo a nih pawn a tah tawlin kan Deputy Mayor in a sawi ang khan helai hi kan han ti phawt ang a, a dawtah chuan a lehpek a dawt zel kha. Chu chu kan tih loh chuan dan ang taka bazar hmuna thu te kha an dinhmun a ti chhia a, Mahni thlai thar tlawm zawka rawn hralh thei kha an awm tlat si kha chuan hmalak zui chu tum a ni e.